kan thu puya lu main kami mal chan chin tlem ka soi ma save duwa ke hi unaw me chelang palizinga upaber kania kumsom ni panga kanin BA economics ka zo ve chia sarkar na ka thuk chun zom ngalani sarkar na ka tho theina chan hi ka pa kha kumsom panga vela tho nuwa natlok na nei mi lovin aboral thut sia ke ni unaw kha kan changa khatin kan chang cheve boksi kapa thona an pu birle staff te pon min du sak ve me ma loin zir trang la thei to pan chu puyang che an tia kapa kha midik office lai ngai lo le ban ma ho ngai lo ko ran le khotlang thila ya mani na da poimo ma saper thina ni wangin an ui ma ke ni anu pui fanau te po min du sak phae me mani BA ka zo lima hian an department a post ruak te hno khana tur na ruak om nuala ke exam ve ka ti that ve vio pi lama ka pa wang khan du sakna ka tung ve buka an pu berin min recommend ve buk nen ka thling ve ta ni na ka nei tir hian kan no pang ber chu kumru ka ni mek kan chang kha dan le kan buai thak la klosi zia kha soithia mahar ti chuan thei top chuin chung kwa ken kol chho ve a kanaw ten puitlin vek ma lo chu pasal ka nei lovang ka ti ve thin mel tha ti soi tur ka ni hran lova pian nal po ka ni suang lo nulawan tlang ve mai ka ni kanui ha risel lo wangin kanaw ten kol chu ka kutani top maya ka in dai lo thin khop mai ma se malam hun mi hringin kan risi lova dule duin tong ta chu pasal nei tumna nei ngai mi lo kha nei tul tina mani ar nom chho ve ta ni mi ta chuan apa pension an la anin na nei buka an harsal wang min ti thin min hriat chian lo wang mai ni kanaw te zirna hau tak lutuk kan ei trok ani zok bere min hnuai kan lu buka kan ngei lo ramani kanaw ten zirna chun som zel theya kalom ve to kan ni bere sarkar na hi ei ru thei chin nia ei ruk ve ni ngot lo chuan nei hlei lo ngei hlei lo ni na nia dam lo ni khuwa te tlemin lukhonga nei ve ti ni mai a hlok ran mi lo indira ma kan oma sarkar nai hlut em wangin kan thuk cha kan ni ma zokin ka ria ka thiante chaina bungro vel cha mani na tang sem chuk thin ho lak lu mun soma thina mun khat po ka hlo phareng reng lo kumsom thum pani ka ni chuan kanu hian pasal nei tlaenge nei turi mulai hian nei vat zok ro mi thina kan pa la chuan min nor ve chen to boxi kum thum don chu kan in zui ve to ti chuan ke point ni a hun thokhat ve to lom le tin in nei chu karem ti ta kan in nei ve ta ni kan pa chu sarkara tho a ngit lovin high school teacher na thoka a nge ve mai be sei ve mem thin kan politician ho line an lo tiam ve chen zel boxia na dang zong to lem lovin an ho tu te tong kam lo dik ve bok nen rinom takin an na chu thok ta zel ani buen ran kan nei nga lowa kumsari chung chu in ngei le in mangai takin kan khos ho to kan fanu upa ber po kumruk mi li ve to in ate ber kum khat le tlem amilai kum thum fai pathum kan nei ni sarkar na in thaka campaign lai da nge tiam tu te khan an ban le nual sia ban ji nga kan pa po tel ve nge han nor ve viau thin ma se ti ngai na om to si lo khang thil vel kha kan pa hian ala na a aril ru na ti hi a mel zong zong alang chuak thei hial thin mi patong du le mi ti hlim thiam ve mem kha biak point min chan mai lo changa nga thin khop mai angai tu na kom na sa ti hriat thin a fa ti lo hi chu ngai tu nei pok hrelo le lama chuan ka tan chun ha dam thlak sot thunga apan in lo nga ta ka chuan thlamuang takin na ka tho thei pa ma se soi ta mai la kanin nei ma tanga kan soi lok to ka hlo hi a chan ve chu kan nu te ka pezia ka pa pension chu in lu man le eile na zo ni mai kanaw te zirna hau tak wang lai ni wangin kanin nei ma tang to palai te bula po engkim soi lok sa le
kan pa chung te point min rem ti pui ve kani chutia kan pa mai par thum ta ka chuan kanu te po poisa ka pi thei to lova kan hau tak chho ve ta buk nen ka hlo tam big si lo kan pan hlo nei to si lova kan har sa so ta viau mai hun enge mo chen na nei lova ve nok nuwa private school higher secondary thok turin a thian ten anon som ta hlo maya ama hi mathematics teacher ni wangin a ban lima po som tu le ai kala som tu po nei thin ma se lo le expenditure sutin ziom thin lova a thok ta lo thin ti chuan an som na chuna thok ta ni hei hi kan buina buling tran chona po ni ta po som pani exam don tre pani wangin teacher te chu a in chokin hostel an riak thina chumi bo ruak vela tang chuan an principal fanu zirtir tu ve tho nen chuan an loin chu kha chhota ni chu he nui nuveng watak du lo zonga chuan ra phlak zet mai nui sang mi pichi a mel mani lo takani fa pani nei to nu thloi pasal then ni in a paskula hian anula lai tanga thok to ni bok kan pa hi nulami lo ve lu tukania kanin ngai zon lai po zei lo ve lu tukani dik taka soi phei chuan a thian te zara in ngai zong ve thei khram kan ni zok ma min thla khung le zak zum chi tak ma se trong du ve deuh kom nuam deuh chi ni thung nu pa ma ni la thian angin kan in kom deuh ber thin voi khat chu zana hian ain thir lanin a phone ron ria dar som khata pel to a minga save dana tangin an tho pui ti ka hriat mai wangin kan khum lua a phone charge chu bi zuain ain thir zo a call back mai ro se ka tiril ruwa ka mu talo chhuwa ve deuh to wangin ka pick up sak tu lova a hnu de wa chuan message ron thleng le a vibrator da wangin khum lua phone hor tu chu ani nom ve a silent sak tum ma se a password alo thak dai wangin ka thei ta lova ka mit la tok chi hian notification bara message share thei china chuan karma sane nen ang lo lutuka yom to si lo imu to mi ka ngai hle ti chin hi chir thei pasal te laka chuan thik thu lo cheve bok nen ka mut chuak zong re ngal vek ain thir zo alo mut le chuan I password soiro katia enga ta na tia ka zot luitlat a phone chu ka keng tlat boka a soi du talova min deal point ka pe phal lo he message ka share phutang ka tia min hril du tlat lo ka thin rim ve de boxi message chu share ngai ka du boxi ti taw pa hian a phone chu na ma chu ka vuma kha I bial nu message om ka ti a ena ka bial nu ni leinem principal fanu ni hi atia ain phamar nal viau ma se ka ring hlel tho message po su delete ngal ka ring intirin omvel nan a call back a hey kan nu na thik chia anti call vela ka van ei lo tak ke man ka beve om e ka tiril rumal char a number min pero ka lo beve ang ka tia I dule ti hian be mai ro tia ka bia thadevin kanin bia anin dai lo deu wangin thil ron zo chian ka tumatia ring hel ru tho chung sin ani chu mole ka ti ve maya ma se ni le kar rala anin bezing riawin ka ria a phone call a local to chuan pindana kan omlai ni ta se pona mai zil zuk pain ava bedai zela kan pa chuan a password po ka hriat sa pa ngai kha mangle to thova ka check sak zia ma se ril hel na tur engma mu tur om lo kan pasalte nu thloin zana ten ron biak fo chuan tu nu ma hi an ngai that ka ring bik lo keipo ka ngai thalova a phone number chu ka save ve ta ni ka save ma hian anin bengun lutuk ril hel na tur om lo reng a number ka save nu chuan kan pa om lo hlanin ka va peta in ngai thlom takin thadevin ka bia hey kan pa hi nupui fanau nei lai te ni sia ka ring hel cheu ti na lam ni lovin in biak ring hi tha ka ti lova a tul top kho ka lo chuan in bito lo ula tha ka ti mange ka tia a tira chuan ani point ni e harun ti ve maya ma se ka ngen na khan zia nei vak lo ko la in biak aya
message sian an in bia ti khra thiam vek kan pa hian message tai pathat chelu tuka chu tang chuan phone hi bi ngur ngura a type ve reng tamai ni kan pa po ka zil tho nupui nei lai nia me chadang bia besu amoi lo idin ngai zon lo lam ni lovin ka din hun le ril ru tur te min don pui vela ke hian mi pa tuimo ni tin be ve reng taila ilungoi bik lovang ka tia ka thil soi chuan zom hlo lem lo aniang anin bereng tho kan pa chuan fin pakhar chuin a ming save ta na thlaka ma se phone number ka chhuluta kan call china chunu tho chu lo ni sia a phone password por thak bok vaman chi chu om lo ma se a hriat thiam thei ngal vek ti chuan ka do theine na thlin ta bik lova chunu chu ka va belea in beto lo ram mai teu ka ta na hrom lutuk e mai ka tia ani chuan a poimo thei e malom ka ti pal lutuk tin thadavin min lo chang ve tho ma se an sim thei lo tlat lai kha bui thlak ta ni in beto lo tura voi tamin khil nuwa chuan thinina tur talova chol kala so sova an skula ka vokal mi alom le ka kal don hian kan paing ma ka hril lo ka vokal ve mia principal office a lut ngalin afanu le kan pa chungchang chu ka soipuya in man chuna chiang tak ka nei lo wangin nakina poi tak tak main in beto lo se ka du zia te ka soya principal po chuan min lo khongai ve khop mai thadavin kan in bia ke po lungoi takin ka ho ve ta ni ti chuan tlai kan parun ho chu arun thinrim em a ka ti za zia soi char char in beto su ka ti fo chawlom engwangin ngen in biak zia chutia ka lakai thinrim le don si ni chuan i du chuan fa nei lo ro ka tia kan in hau hrep an principal chuan staff ho zong zong school bana ko khomin kan pa le afanu chu lo zil hrep ani chu zana chuan chunu zok chuan miron phone ve le bok no pangan mut to wangin ka thova kan pa chuan pick up su ti ma se ka pick up luya chunu ra phlak zia chu na sa takani in pa khan enga tan mangai to lo che enga tan ma ti to lo bok che ka bula hlim nang ain ka hlim thiam zok khatinga ka pai rung khila wang khan ka top sam thei ring em ni min ti sak ta sa ka chu sak don che ron tia kan in haw na sangei mai in pa ka zot ro hostel ka nom dan zong zong soi theang i zei lo zia le i ti lom thiam lo zia ka hria ama mo le du chu alung oi na tham ka pito ke ma lung oi han chu chiang te kan in biak nu tangin voi khat ma nu panun man pui to ngai lo wang che nu panun man pui to ngai lo wang che ina ron ho ma hian ka lo ti lom sa vek thina lo ma tia min nui so ka thinrim lu tukhe soitur pok hre to lo ka trap top a soilai chuan kan chu chianga anin biati ka hriat atangin kan pa nen hian voi khat pok anin ku to lo ti ka hre chuak a hnuwa chuan in ngai tu thalein trap chungin in peto lo ram turin ka ngena kan fa te min ngai tu pui tur le kan nu pain kar te chelo ram turin ka ngen zok ma se ani chuan min ti mual phong zo vek to om ziom to lo min ti khuma ka thinrim boxi chu kan in hau le a darkar ni don chu kan in be manang kan pa churun kalin atok in pito su ron tia ka phone churun phi thlain off ngala ka thinrim lutuk chuan ka chu sak luya kol le ngat ka tum line kan pa chuan miron phi thlak sak lein chuata vom dar chuai ni chu ka thinrim lutuk hi soi ngai na om lo kan fa te pathum chu pakhat ka puwa pakhat pomin pakhat kai ka tum bok kan in lama phei pui ka tum ani na phal bok si lo ka phone vom che kher kher khan ka thinrim ati zual le mani kan pai then kher ka tum mi lo sim se kan thatlang tura ka ngai ma se thorum pho zonga che ta ka wangin ka lom lo we ma chu san nal ka du ni ami lai ka pom lai chu min chu sak luya iwa lu lul ve ti pa hian ate zo kala puak lai chuan min han nek chor mai ni kha ani ngai zong nei wanga ke kut min thak zok chu lana tak mai ka ni mei che om nem zok le chak lo zok ka nia thoruma chuan kan he don ho lo ba ka hlau bok khatieng em ma thinrim kha kala muai si lova
min tha mai po poi ti lo me la pu ni ka phone ka chelo se chuan ka nu te phone in ka pu the ho nen mi ron hruai ngal se ka tinge nge yang voi som chuang fe chu chiang takin min nek benga ka nau puak chung kan tan ma ngai to lo ka tlupai nok nuka pindan bang plywood chu ka nek ke rup bok ka lu hei lu tuk chu ka ding hlei thei lo nau pu chungin ka thu sop nuai to ka tlua ka thut nok nuwa po ka lua mi ron la pet pop tho thei chi ka ni to lo hrim hrim ka nau puak lai khoi fuang ti kha ka hlau berani kan fa te pathum la an tlap na sa to mai si min lua kan nia kan thom kha ring thabu kan yang kanin lua ka chong li ni in a hnuai bera kan oma in nei tu te in chung berom te khan ron tlan thla thei nia kan beng cheng ve viau ni yang kong kan ron soi dot dota mi ron ko vak vak to sia kan pa chuan a vo hona thilom zian zota kan pa chuan thuoi lova kan in hial thin rima hei kan beng de wolom le atia chuta chuan tho po kala tho thei lo wangin in nei tu chuan bangke ten ron hua kei ka lo tap hlop hlop bok si nen an ron lu ta nau pu chunga ka lo thun wai le ka nau puak po banga ka lo nek bet char char tin ron mu chuan mi ron kai thova khuma min thut tira ka nau puak ka nek bet ti pok hre to lo reng reng ka lu hei lu tu kha ngai tu na fim to lo min kai tho don chi khan ka lo nek bet char char ni ti ka hre chia kanin nei tu ta chuan kan pa chun hauna sa khop mai ka hui chung lam hi akak satli po ni lo a thlerin a thlera ka bianki ka to na kak bok hospital a min hruaya min thui saka ka hui chung lam an thui na phei chu tun thleng hian ala ser nge nge ka thin kha rim boka civil hospital atang khan eng tin tin emo ka nu te ka bethei lova ka nu number ka chin chia wangin kanin nei tu pa phone mangin ka bia civil ko mek thu le min ron hruai tur ka du thu ka soi khan ka nu lau thong lu tuk kha ka khoi zo a chan ka soi si lo ka mai an thuya ka tiringot bok sia ama kha chu zan chok chi ni lo wangin ka pu ka nu chang tu te pa fa hin run kala dam doi ina chuan kan pa chu ron kal tel ve lo ka hliam velan mu chuan an thin rim em em a ka zen phei chu thin rim lu tuka an u naw mi pa pa hin nia an naw be ngala local ve ngal rotia min ron hruai tu re ti lo chuan ho thei lok lovin midang karam hak le ria in nei tu te chuan beng dai tum ma se an beng dai hlei thei lo ma se ka pu chuan a khap dai thei krama police station bullok ani wangin hol lovin min phei pui ta a keima khan police report ka duni ka thuati kan ni bok ka medical report song song nen station a chuan FIR kan thelu ta kan pa chun zu hruaya loko pari ka atu ka kota hruain central jail an da lut ngalani kan pa police nan hruai ma FIR vel kan sialai hian dar khat vel ri to kan pa chung te po thilom dan ka pu chun rila anni pon ron kal ve tho police station a kan pa nu le a farnu te chuan ke ma zok chu minun rong pasal te po khong ina nei lo angin minhan an khum tak tak maya keila min thuina wangin engmak soi thei to si lo ka hmuya vung ko vekto ka mel mu tla ko lo ka maya vung lu bok ka luam min nek na po apong ul thei bangka nek na vel ka ban te chu asil na them thum boka ti chuan kan pa chun zu hruaya kanin musi ka chu hreoma ti ti ka thiam ma se khati lai tak kha chuan ka khoi thei mi lo kan pa chung te lamin min an khum hrep nuwa kan hoa mut po ka mu hil to lo kanu te in lama kan hoa zinga kanaw le ka zin te hoin kan thom hno le momo zual puiten vala dar som pakhat vela kan pa chu jelan da tur thu kan ria jel han tan tire mem chu ka khoi le lek lekani ma se FIR nukir tum to bik si lo nukir thei poni to lowang ko ta thlen to chuan ti chuan kanin then zui chu ni ngal mai atuk tuk le a sum ka chua ka bungru kan vala sta po chuan kan pa nu hian minlo an khum na sakhop mai ka pu nu pui kan mo nu ka pi ni chu ka pi chuan minlo chana anin kek lo chau ka bungrua ka thum chom nge nge te kha
inin dandona ka lei sak chewani hi in la thei lowang te tia kanau ten an lo khrichiang sia bungrua po kan in chu ni ringot kan pa hi tang rei vak lo khat vel chu tang ang ka ring ai ri po ni mai thei ka khrichiang chi lova ani zat ka chin chi bik lo aron chu nu hian ngai dam dil palai ron tira in nei le nge du a in chir zian non soina sa khop mai ma se kan thil kal pui dana fu lo lak lo to a nei le tum na ka lo nei to bik si lo nen an palai te po kan lo ti be dong khop mai a ma poron kala a in chir ziale a pian an hulama a thil ti sul lian ber ni ziaron soya pindana thing thin ngai dam min dil hi la ni kha kum eng mozat zantin khum khata ka lo mut pui ve to ni wangin han nar chu har sa ve ta kani ma se azel tan laya khanu mirun ti dan te kha ka thei ngil thei bik lova je lai khung ve lamo ukil ka roi sakanga ke man ka bel chuakang ilam hi voi khat poron hoi to lowang aron ti piep piapa kein idu phot chon nei ro ka peng che ka lo ti ve mak sia soi tur khata vak lo ni kha jela po chuan an lo in kan ngei ti te po ka hria kut min thak kher lo se chuan thinrim zul pui ang te emo kan in lama riakin thatakin kan in nei le thei mai tur hi nia ka hmangai ve te lul nen ma se kut min thak na sata ema kan tum lo thleng thlengin kan kal pha ta ni perin ka hria bungro vel kan lak chu vek to wangin anin lama ni po oma a in shir zia voi tam tak miron thona aron leng thin bok aron len hi chuan in leng pa ngai angin ka lo be maya ka be chi chuang lo ma se be se na siam sak zong in voi khat mak tong ngai lo ka nu le ka nau te bula ka soilok veka aron len chuan tu ma musu om chung chu sitting room om vek tur ka tia a fa la in biak na hun siam sak ka du lo hrim hrim ko office bang te min lo chang thina a bai kian min tha tum thin ka du ngai lo dik tak chuan har sa ve sin no ka hmanga i ve me ma ka khunga i bok si ma se a thinrim laia a che tu dan ka mu chian to em wangin ke le ka fa te tan a bula chen kha him lo ti ka chiang ngoi ngoi bok si pa fel le pathalu tuk chu ni a marin na ka khat ngam to si lo lai ber kha a bui thak ta ber chu ni kanin then na po kumnga kumruk vel chu lo ni vele ta reng mai le la ma chuan kanin nei lai khan kanu hrisel lo tak le kanau ten kan fa te an bui pui sak kan ngai ringa hetia kan hota ka chuan in sanga tanga in bui pui ngai to lova ka ha tham pha phian zo a chung te lam hi chuan min ngai sak lo na saro bui bok si thum nu ma ni se kan soi ve hrim hrimanga khatia mo nia anina ka loi lai khan a ma ka lo soi lok tuangin ka hlo za ve hi kanu te ka pezi thin sia a za ve kan panu kuta ka pe a tira chuan engma soi ngai lo kumchan ve vel ka mo wang tia chuan phunna na mang thina mo ni to chuan pasal te hena in tulut kan ni zia le kan tho chua po an kutalut to tur ni zia soya ang thin do to soi lova thu dik takani wangin ka cha ngai lo ka do mai thin ma se voi khat chu in leng om lai takin a soi chuak khera ka ngai dana ni lo ngang mai palain ron tir point ka soi lok veka ei zong tu ber ka nia ka tho chuaringa ka chung te hi in tung nung ve ram an ni in palai te ponan hril chewa in rem ti veka ni lom ni rem ti lo ula chu pasal nei ai chuan dam chunga pasal nei lova ka chung te an kol ka thlang zo kang ka ti khum ve hrep chu ta tang chuan kan panu chuan min rial kha a na pui ber ni mai kan han in dang ve a chu po kan thuin dang po kan ni lo aman in dang ro in sang chiat tak tak main in kholula nakina in fa te ta na thzo kang in khata dul chuan in khol har sa ti wangin kan in dang zui ta khania kan in dan hlim chuan min tlo po thave lutuk an huwa chuan midang bula min hron theilova an pa bula in danang yet chara an pana in dan pui ringot min lo ti le sia ka chhuwa chal lek thina ni ma se ka pasala nu nia chan kha thul ka titlova ka ngoi tlang ta ni kha afarnu te singa pakhat chi hi mi pa ngai no ma chu ke trp appoint mang ve ngai lo in chunga tom chot chi ni
in chunga che miela eng kim mai khoya a farnu dang te chuan puyan tum ngai lo reng an ni ho chu zantin program ne chuak chi tho chuan ei si lo in la class si in cheina buai pui man nia ei leina pon phun chiar jing tho hremi lo ten ni nu le paten an haw ngam mi lo kha makka ti thin kei ve kanun ka pa thi nuwa po jinga hian dar ka chun min kai tho veka zirlain le kha kan zira ei rom kan bol pa buka in chung khur che zong kan ti fela kanin suwa mun kan phiata chuat kan no ta ni nga ya khatiang kha om ve lo reng ka rai tir te khan ka thom no ka thei to hlum si lova hak min dil mi mai ni thom no tha te chu kan lo ui ve a chamei mai don chuang lo nen hak le tan tin da that te po kan du ve ui chi chu ni chuang lo min han dil ta ka chuan ka hak tir ve maya kei mi thom no voi khat malin bel chin ngai lo chuan hriat thiam har ka ti lek thin kanau te thom no tak nial po ka thom ngai lo nei lo chuan nei lo anga mai chi kania office a po thom no rang have chu chi kani lo hrim bok ni tin thom no ngai reng hak chi chu ni chuang lova ni ruk chung in thlak na tur kania ka thlak wal mai thin kan pa kha kan mi zin mila a farnu te laka chuan a ril ru po rang nal a pa chhun le anu lama kal lo ami paril ru thin le bok ma se a thin rim tak kha chuan anu mi zia lo la hle ni kanin dang hlim ve te kha kanin ren ve me ma fa pani kan nei nu phei ka chuan sarkar na thok ve mai la sa hi ana zogin kan ei ngai lo no pangin an lo ei du lo bok nen an ei du ber ar tui le dal kha sunday a po kan me mai thin banka joint account kan neya kha chu ka chu pui ta lo mai kan pani hriat pui na chawa poisa po lak chu thein in chungin jela tanga aron chu nu khan ukil roi na mana in seng ve tro sia thlengzan nge ko tang o case kha kal rei ve khop maya kan poisa khol sa ka chu ka peta ve kani kha ka in sir lem lo tuna chuan private a tho thingtlanga principal ina thok towa kanin peto ngai lo kum khat chuang zet chu min nei le tumin a bei ve a bei dong ve ta ni don hi no pang poron ngai ven to ngai chuang lo a hrimin an chung ko buai pui lo poin kan lo ve thei tho bok nen ka phut lo hrim bok he chanela hian thil chi rang ka lo ngai thave ka chanchin te si ave ka du thin ka man lo em wangin ka siak hlei thei lova ka man ve de line ka ron siak ve ta thewani hi soikim lo nei nual maila ka piana hulama ka thu zia sei birani hi lok pui turom lo ma se zia ve hrim ka duwa ka ron zia ka ni hi heng te hi an ni ho khan lo ngai thave hlom se an zak ve thu vin ka ring ole tuna ta chun khati song kha lo ni le ta hei a to phlengai thla chun min lo ngai thak sak ta ula advertisement chung chang hi trend khat chuanin I video hian e chatam theilu tuk tein ron ti thina hei kan thu ni lova YouTuber dang te ponan soi thinin ka ringa YouTube lam hianin advertisement min pek lo thu ni maya mi then khat chuan minute som ngai ngai thak poin voi ni vel chi te e chom mai thei then khata chuan minute som vel leka e chpali panga te polo mai thei khating khan en tu zonga advertisement hi om vek lova om dan poin ang vek lo ta a thena tama thena tlema chu wang chun kan thu ni lova comment lamaron soi thin tele miron haw ta mai thin te kha ka thiam vek chawania in khriat lo wang mai nia keipo hian e chata min ron ti chon ka in thlung ve lu tukania min lo thiam ram don nia kan thu lo ve ro pui box yatro eng po ni sela lo dam ula lo selula atak nge thil thlengte fiction te love story rang te po he chanela hin karon ti chuak zel dona a eng po lo ti chuakila rin om takin milong ai thak sak zel don nia in zawain hun man nuam le vek ule